ni tin I swanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thla khole tur chu ti sathi na ti ani don ani Johanna bung som pahni chang som ni pali le ni nga a chuan I swan ti tak mewin he thu hi asoya bu fang le atlak lova athi lo chuan amal chawin om renga athi ero chuan tam takin ara chin tu po ma ni nun thalel chuan a chananga ma ni nun ngai tloma thalel lowa piang chuan chatuana nun na nun tam chu achangang ti in Shem mun pum pela pathian la rammi ni nan chuan I swarina lalle chandam tua pom maya toka amma ero chura tam tak chwa turte nun hlut na tak tak tem turte ero chuan kan ti sami zia hi athi angaya ni he thu hi chu kan chefawang ti po rin ome amma ero chu ti sami zia ti hlum hi engtiang chia har sange kan shiat fia lo chuan swal hian kan shiat lo kara min ei chetne hle chinani ma ni ti sami zia ti hlum chu shi om vor top nat na vor top le chan na vor top ma chhon nen athumun rengani ti ila kan soi swal lawang amma ero chu ma ni nun po thalel lo thi po hwam I swa zui tu tan chuan thil har satak ani lem shan lo thi po hwam ma ni shi om po poi salwa I swa kan zui chia hian ra kan swa nem le zwal china eng thil po hi thi hwam kan ti to chuan thil dik lo deuh po ni se ngong lian tak anei nge chin te khin nan muslim ho po an sa khwana hi thi po hwamin an lavung ema an sa khwana kha diklo hle ma se khovel pum puya zui tunga berdot tu an ni hialani rombung riat le galatia bunga a te hian ti sa le tharau in kal zia te tharawa nung tur chuan ti sa na thi achul zia chiang takin kan mu theyang tin Zakaria bungli chang ruka po pathian chuan thil dang zong zong ai chuan ama tharawa cheturin min du zia kan hubuka chuwang chuan pathian ta na rong bola ra tam tak chwa kan du chuan ama bel tlat chungin kan ti sa na te hi kan pai thla ka ngai tak zetani chutianga kan ti sa na te ti hlum thei turin ngai thatu zong zong te in zawa hin lalpan mal som cheuro se amen Siêu